March ni 31, 1973 Inrinni zing a ni a. Zing ni chhuak chuan East Lungdar khua chu ni dang ang bawkin a en no leh phet mai a. Khua han chuan ila, ral leh lamah kumpui ling leta an nitin hun hmanna tur ram, an thlawh hma tur kang var a lang var dum ruih mai a. Lailen tlang leh sipai tlang te chu zing ni chhuak sarah chuan leilung siam tuk tluk zeta mawi a ni. Ral lehlam Biate tlang te, khawchhak lama khawbung tlang dung te leh a chhak tlang puan vawrh kham te chu romeiin a bawh chiai mai bawk a. Mualzawlah naupang ho kawr hma phelh ang hei huaiin an tual chai a. Nula zing tui kang nghak haw hmasa apiang chu tui um phurin an rawn haw a. Pa thenkhatin an ran zan lama an khung te huang atangin an rawn chhuah mek a. Naupang lian deuh tawh te chu zing rah tlan sava chang tur leh an thangkam en tur ni awm tak tak te chu dai lamah Zopa sairawkherh kengin an inzui thliah thliah bawk a. Nu thenkhatin an leikapuiah buh an lo pho chhuak mek bawk a. Nula thenkhat sum hmunah buh dengin an inrawn tlat tlat bawk a, chu chu hemi tuka East Lungdara zing an hman dan chu a ni. Ni a lo tlang sang a, tukthuan ei kham chuan pa ho leh tlangval te chu thlam rel turin kangvar lam panin an chhuak a, nula tlangval thingphur tur te pawh kawt chhuahah an innghak khawm a. Kum sarih liam ta ah khan he khua hian rambuai avanga kan tawkin hun harsa tak an lo pal tlang tawh a, an chhek in te a kan vek avangin ram lamah ei tur dapin an hun tam zawk an hmang thin kha a ni a. Tunah zawng chung thawpik thim zing te chuan kian san tan tawhin leirem an han rap leh tan chu nula tlangval te pawh an hlim ngei mai. Sipaiin khua a han sawikhawm khan he khua hi sawikhawmna hmun a ni a, leng, Mualcheng leh Sailulak khua ten rawn finin khaw lian ve tak a lo ni ta a. Ei leh barah harsatna tam tak la tawk rih lo mah se, tun hma ai zawngin inhlim chhuah tham tha lai an han awm a, nula tlangval nui khek rawih rawih hriat tur han awm leh ta te pawh chu He khawtlang tan chuan dam sawng sawngna tham a tling reng a ni. Hemi ni pawh hian pitar putar leh naupang chumchiap tih loh chu inlum nghak an awm lo. Ram lamah a thawk thei chin chu an chhuak vek a. Pasal tha ho lah chawlh ni sa tur zawngin ram lamah an chhuak vek a. Hemi ni hian vanduaina sar an tan a zam a ni tih tuman an hre lo. Khawchhungah ve thung chuan nu Herod-ri leh arpui tui zo dawkdawlak thawm mai bak chu hriat tur a awm lo va. A tuk chu inkhawm ni a nih avangin naupangte chuan an nute an rawn haw hma dawn tih an hria a. Engtikah nge an rawn haw dawn tih naupaw chungin nghakhlel takin an thlir a. Thli thaw heuh heuh te chuan hemi ni atan an chhia a pai tel ang tih an hre reng reng lo. Mahse, rei lo te, mit khap kar lek chhungin chung thil zawng zawng chu engmah lo maiah a chang zo ta. Chhun pachang lai tak maiin venglai li atangin meikhu a rawn chhuak a, di in chung chu a rawn kang sen zuai zuai a, pitar mang ang au thawm a rawn chhuak a, Naupang mang ang tap ri in a zui a, in a kang e tih thawm chuan khua chu a fan chhuak rang hle. Chumi au thawm chu meipui chuan rawn zui ve nghal zelin sipaiin in inhnaih te te a sa tura an tih dih in te chu zawngte ram tla ang maiin a in man kai zung zung mai a. Thei leh thei lovin tar innghak te chuan an naute au khawmin dai lamah an tlanpui dawr dawr a. Nula leh tlangval ram chhuak haw leh tuikang nghak thenkhat te an lo thlen chuan East Lungdar khua chu chhan tlak a awm tawh lo. Sodom leh Gomorrah ang maiin a khaw pumin a kang hluah hluah mai a, a khu in van lamah par a chhuang mup mup bawk a. Ram lama hnathawk te hah thi kulin an rawn thleng a, Khawnge ka nau a awm? tiin an in au chuah chuah a, meikhu nen a then an tawngtai a, a rikin an ri chel chul mai a ni. East Lungdar khaw hun tawngah chuan a rap thlak ber awm e. Meipui inhlap ri a ring zel a, khua a ro si, tui a awm bawk si lo. Inhumhimna zawngin an vak darh ta sung sung a, Enge theihnghilh awm tih ngaihtuahna hun a awm lo. Mihring kan him em tih chauh lo chu chhungtinin thil dang ngaihtuah hman a ni lo. A kan hma bak in te chu bungrua an thiar chhuah theih ang ang te chu an han thiar chhuak ve a. Buh leh an rohlu deuh deuh nia an hriat te chu A him lai tur deuh kawr ruam dai lamah te an han seng ve a, mahse, meikhu leh buai nuaih nuaihna karah chuan thiar thui vak theih ni hek suh. Chung an thil thiar chhuah ve te chuan meipui laka ta chu himna a pe chuang lo. Tichuan, mitkhap kar chhungin East Lungdar khua chu meivap khaw ramah a chang zo ta a. Mahni sahimna zawnga a remchang hmun him lam pan vek an nih avangin tap chunga chhungte zawng thawmin dai vel chu a khat a, ran kangna tuar thawmte chu hriat a hrehawm kher mai. An mutbu zawng zawng a kang ral a, an buh thar ve chhun lah a kang zo vek bawk a. Kang ve lo biak in bula in hnih in thum vel lek awmah chuan an inbawk khawm ta a. Engtin nge zanriah kan ngaihtuah ang a, zanah engtin nge mut hmun kan rem ang a, zingkhua a lo varin enge kan ei ang a, enge ei tur atan kan fate kan hluisak ang tih chu nu leh pa te rilru kaptu a ni. Sialsuk khaw kan hla Pu Laltanpuia'n Tinkim ka dawn changin lunglen zaten a tho leh thin. Kan vang khawpui darang lenna a chul zo ta. Arang vaihna sumtual a zau thlawn e. Tap ruai ila tlangzapui lengrel thang ka phur na nge tia a lo phuah te chu East Lungdar khaw nu leh pa, nula tlangval te chan a lo ni zo ta. Ni, Zoram mangchhia, rambuai sipai hran vanglai kha chuan khaw tam takin khaw pum kan leh chhek in hal sak an lo tuar tawh a. Khatih laia hreawmna chhum pik zia te, pa in pa chan a chang zo lo va, biakinn chhungah himna a awm lo va, pasal tha sa leh ral hma a zam ngai lo te belin awmzia a nei chuang hek lo. Chutiang harsatna zawng zawng chu he khua pawh hian a lo paltlang zo tawh a. Khatiang hun thim kha theihnghilh a, hnutiang hawi lova ram kal siam an tum laiin hetiang ang hun khirh mumangah tak ngial pawh hmuh atana an duh loh an han hmachhawn leh ta hi an hrethiam thei thlawt lo a ni. Chutiang hun hrehawm chu East Lungdar khua chuan an lo tuar a lo ni a. Amaherawhchu vanneih thlak tak maiin he chhiatna avanga nunna chan an awm lo va. Helai hun rapthlak leh hrehawm tak hi Pu Zoliana chuan hetiang hian hla in a phuah chhuak a, Lungchim ten zalna run khawiah nge dar khawpui, a na e, a na lua e ka tuaran, kut ruak maia luaithli nul engtikah bang ang maw, hnemtu ngaiin arang ka vai lua e. He hla hi a thluk Jim Reefe-a hla run thlak tak The Wreck of Number Nine Kum 1958-a a record thluk zul zuiin siam a ni a, Siampui Sailovin Khawtlang Lunglen audio album-ah khan mawi no nalh takin a sa a, mi rilru a hneh em em mai a. Tun thlengin he East Lungdar khawkan tuartute chuan he hla an ngaihthlak apiang hian he hun lungchhiat thlak tak hi an rilruah a thar fo thin a, a la thar zel bawk ang. He channel hi lo subscribe la, khawngaihin min lo share sak la, thawnthu ngaihnawm tak tak kan rawn dah zel dawn a ni.